Hallelujah! Fakna inkhawm a nih angin vawiin chawhnu hi fakna sermon, fakna thil tih theihna tih hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Fakna thil tih theihna tih hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 25 atangin kan chhiar ange. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 25 atangin. Nimahsela, zanlaiah Paula leh Sila chuan Pathian hnenah an tawngtai a, hla an sa a. Mi tangten an ngaithla a, tin, thawk leh khatah lir nasa takin a lo nghing a. Chutichuan tanin lungphum te lam chu a nghing a, tin, kawngkhar zawng zawng a inhawng nghal a, mitin kawlbun te chu a lo inphelh ta vek a. Tin, a vengtu chu a muhil a lo harh a, tanin kawngkhar te chu inhawngin a hmu a, mi tangte chu an tlan bo emaw a ti a. A khan daih a phawi a, a intihlum dawn a. Nimahsela, Paula chu aw ring takin a au va, Engmah inti suh, kan zaiin hetah kan la awm vek alawm, a ti a. Tin, a vengtu chuan khawnvar te a lam a, a zuang lut a. Lava khur chungin Paula leh Sila hmaah a bawk khup a, tin anni chu a hruai chhuak a, Pu te u, chhan dam awm turin eng nge ka tih tur? a ti a. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Hallelujah! Fakna cheng thin kan Pathian. Vawiin chawhnu fakna inkhawmah hian chibai kan buk chiah a, kan hnen ei awm avangin lawmthu kan sawi e. Lalpa, vawiin chawhnuah hian kan hmu thei lo che. Nimahsela keimahni ai awm a ni tih erawh chu kan hria. Lalpa, kan khawih thei lo che. Nimahsela Lalpa, min chelh reng a ni tih kan hria. Kan lawm e lawmthu kan hrilh a che. Hallelujah! Lalpa, i awmpuina kan chan avang hian lawmthu kan sawi e. Hallelujah Lalpa chibai kan buk che. Nangin vawiin chawhnuah hian Lalpa fakna thil tih theihna hmangin i mite mamawh thu tak min chah leh la, i mite mamawh min pe leh ang che. Lalpa min chah bak mihring thahnem ngaihna anga kan kal dawn a nih chuan min tih tawp sak ang che. Min chah chinah Isua Krista chawimawi la, Kan hnenah nungin inpuang ang che, ropuina leh chawimawina i ta ni vek rawh se. I khawngaihna tho leh Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin kan dil a che. Amen. Tunlaiin kan ramah Pathian thusawitu tam tak, rawngbawltu tam tak hian Pathian fak kher hi ni lo, lam kher hi ni lo tih te sawi a awm thin a. An sawi nasa khawp mai a, ka do dal miah lo a, amaherawh chu vawiin chu hnuah hian ka sawi ve duh chu lam hi a ni ka ti ve duh tlat a ni. Pathian fak kher hi ni tih hi ka sawi duh tlat a ni. Lamah kan zavang tih erawh kha chu a hlauhawm ka ti a. Kumin Central North Division Home League Rally kha kan lam nasa hle mai teh rawh u. Khawmpui rawn kal te kha chuan kan hriat ka ring a, lam tual khan min daih lo va, a lai kar kan hel a pawnah kan chhuak a, pawn atangin kan hel lut leh a, ah varanda kan va chhuak kha varanda khan lam tual khat khan an lo bei a, tichuan lam tual pangaiah khan a tul zual kha an tul bawk a, ah tichuanin Inkhawm kan bang a hei Marua te hianin keini gallery ah hmun hnih velah kan bei ve lawm a tia, ka lo han hawi chho lo a ni. Nimahselangin unau duh tak lamah kan zo lo a, vawiin thlengin kawrah chu chu kan la lut a, thlarau a min hruaitu atana kan hmang hi a lawmawm ka ti ni. Kawr thenkhat kan kalna chuan Kan Kawra Home League member ban phar ngai reng reng lo te rally atang khan malsawmna an dawng a, an lama tawp mai lova thil pekah te inkhawmah te pawh an rawn harh phah zel a ni tih min hrilh hi an awm a, ka lawm hle mai. Entir nan ti hian han sawi ta ila. Thingtlang khawkil khawr tawkah kan zin a, Court Treasurer te RS te ho nen hian kan zin a, CO pa te pawh i tel ve teh se, kan zinna ah khan telh ve ila chang. Tichuan, tunge aw nui khat deuh hlek tur kan Kohhran upa hian kan en chhin teh ang, inhmuam up deuh hlek tur, a mi tak deuh hlek tur a kha. Tichuan, Local Officer ho nen khan kan zin a ni. Kilkhawr em em mai a kan zinna kha kan han thleng a current a lo chhe hlauh mai nih chu. A thim em em mai a, ni hnih kan cham tawh a current a awm lo a ni. A lum bawk si a, fridge kha chu an lo nei ve a, tui vawt in tur a awm lo, a hreawm khawp mai. Current a awm tlat lo vangin kan phone te kha phone nei thar lo deuh kha chu a thi tan tawh a ni maw? Kan Treasurer te phone te phei kha chu hman theih tawh loh. Kan Secretary te chu hei phone a nei tha deuh a, a la nung a ni kha, battery 2 khat kha a nei a. Kan Secretary phone khan kan chhungte ho kha kan inbiak chhawk a ni. Tichuan, a ni thumna velah chuan a ni phone pawh kha a thi ta. Kan mamawh em em mai chu current eng a ni. Khati lai hmunah khan current kan mamawh lutuk a, mahse a khawmi te khan ti hian min lo hrilh a, kan chhiat tawh chuan thla khat te kan thim thin an lo ti nih chu. Beiseina kan nei miah lo current eng turin. Tichuan kan thukhawm a kan ti ti laih laih a, kan rin loh lutukin current a rawn eng ta phut mai, kan lawm lutuk a kan inring hman lo a kan vai khan Yass kan tia kan au ta nih chu. Kan inring hman lo reng reng, kan inhmuam up hman tawh lo, kan lawm lutuk. Engvangin nge kha khan current khan min rawn tawk che a, lawmna min rawn thlen a, lawm chu a che thin tih vawiin nia ka sawi duh a ni. Lawm chu a che thin. Nang hmutu ten an lawm zia hi thuin an sawi thei lo. Isua hmangaih nasat zia hi hmutu ten an hre fo. Vainia hian unau duh tak Thlarau Thianghlim neitu Kohhran ten Thlarau Thianghlim hna thaw lo thleng a, a Pathian faka an phuk an phut luih luih lai pawha kut zungpui pawh ti che thei lo khawpa up kan ning tih hi a hlauhawm ka ti. Kan chan erawh chu in ang miah lovang. Vawiinah hian insawi theih, insawisak theih a ni lo. Maw mihring mi zia pawh a inang lo va, kan chan erawh chu a inang miah lo vang. Nimahsela lawmna nana chu maw a che thin a nih chu. Mi a lawmna nana chuan a che chhuak thin. Davida chu thuthlung bawm an rawn lak niah chuan Israel ramah thuthlung bawm a lo thleng a, a lawm lutuk a. A nupui chuanin Israel te lal chu a chhiarhlawh nula te hmah saruak anga a lam chu le ti. Bible-ah kan en chuan la Davida khan saruakin a lam lo a ni tih kan hmu a ni. Nimahsela a nupuiin saruak Saruak a ti chu eng nge? Davida khan thinlung saruakin Pathian Thlarau Thianghlimin a duh tawk a chhun khah thei turin Pathian hma full surrender a pe a, chu tak mai chu Thlarauin a lam tir ang khan a lam ta a nih chu. A ropui awm hle mai ti rawh u, a hmuhnawm awm hle mai. Tichuan a nupui chuan a sawi sel a, Enge lo thleng? Fa a nei thei lo a ching. Vawinia hian unau duh tak i chang lo a nih pawhin sawisel mai lo la, i awi vak lo a nih pawhin tawngtai pui rawh tih ka sawi duh a ni. Titlutu nih palh hi a hlauhawm em em. Buh rawt sawmna lung awr tir sela, tuifinriat thuk berah thlak rawh se te pawh ti a ni. Titlutu kan ni ang tih a hlauhawm em em. Pathian hnathawh a lo lan rual chiah hian pawi em em mai chu Setana hnathawh hi a lo lang ve nghal thin. A lo lang ngei ngei. A chhan chu Pathian hnathawh kha engmah lova min ngaihtir a tum thin avangin A tactic hi a rawn hmang ve thin Setana hian. Kan fimkhur erawh chu a ngai hle mai. Thlarau na zawng chan te kha a hlauhawm a ni. Kan fimkhur erawh chu a ngai hle mai. Rinna chuan i awm emaw? Nangmah nge inchhin la infiah rawh. Mi dang a ni lo. Pathian thu hian permit min pek chhun chu keimahni chauh. Kan chenpui te pawh a ni lo, ka pasal i nupui pawh kha a ni lo. Ka buai lohna turah ka buai thin a unau duh tak. Permit min pek tawkah hian buai mai ila, mahni inchhin ila, mahni infeh ila, keimah hi ka inchin fel phawt chuan a bak chu Lalpan a. ti zel ang tih ka sawi duh a ni. Midang chanah te hian kan buai a, mi thlarau chan te hrilhfiah sak phet kan tum Mizo chu kan sang lutuk a, mahni chan pawh hrethiam mang si lo. Maw? Mi thlarau chan te hrilhfiah sak phet kan tum thin. A tul lo reng reng. Lo chang rawh se, Bible in engtin nge tih a rah in hre mai ang a ti. Ka lo buai a ngai lo, a kal zel anga a rah ah khan kan hre mai dawn a nih chu. Pathian hian fak a duh em em a, chawimawi a duh em em a, Psalm 22 chang thumah kan en chuan ti hian kan hmu a, Nimahsela aw nang, Israel ho, fakna a cheng thin, nang zawng i thianghlim a ni tih kan hmu a ni. Dik chiah chuan maw mihring hi a tu pawh mai hi kan vai mai hian fak lawm lo kan awm lo ti rawh u. Mizo te hian infak hi kan harsat em em mai a, kan dam chhung chuan kan infak thei lo, kan thih hnuah kan infak thin. Heng te pawh hi kan zir ve tawh tulin ka hria. A phu te tan thatna ui su tih Bible ah kan en chuan fak tur kan hmuh chuan kan member pui te pawh fak mai ang u. Tumah fak lawm lo kan awm lo. Kan thau tih kan hre reng, i va thau ve min tih chuan kan lawm chuang lo. Maw, ka cher zia hrilh a ngai lo, ka inhre reng. Ka hmai bawl zia kha hrilh ka ngai lem lo, an ni aiin ka hre chiang zawk. Kan hmai duk zia te pawh sawi a ngai lo, ka in en reng a, ka rilru ti hah tu ni tho. Chuvang chuan, chu ai chuan fakna hi kan ka tang hian chhuak tam zawk sela, chu chu a Pathian thu zawk a ni tih vawinia ka sawi duh a ni. Infak te kan harsat em em mai. Pathian thu hi a then hi chu kan zawm thei. Cha te cha pui ula lawm te lawm pui rawh u ti. Cha te hi chu kan cha pui mai thei. Lawm te lawm pui tak mai te hi kan zir a van pawimawh em? I thenawm ten motor thar an nei lo tih to ve ringawt te kha sim tur. Khawi atangin nge an neih ka hriat a tul lo. An nei a ni mai. I thiannuin thawmhnaw thar a rawn hak avang khan ka buai a ngai lo. I thil nei tawk te chungah chuan lungawi rawh. Tisa leh thlarau a unau duh tak Lalpan min pekah hian lungawi te kan zir a van pawimawh em? Setana hian lawm lo te hi a hneh thin. Mahni dinhmun leh Pathian malsawmna a dawn a lawm thei lo te, vui vai thin te hi Setanan a hneh thin tih vawinia ka sawi duh. Lalpa lawm reng mai te, Lalpa lawmna tur zawng tlat te hi Setanan a hneh ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa in lawmna chu in chakna ti tlat a lawm unau duh tak. Pathian malsawmna hi maw vawinia hian chhiar dawn la, nileng hian i chhiar zo lovang. I nuna thleng hi chhiar chhin teh. Biakin i rawn thleng thei. Wheel chair ni lo a i chhu ringawt te kha Pathian hi a van tha em unau duh tak. I duh duh i ei thei. Pathian thu bengdar tel lovin i hre thei a, min hmu thei. Boruak thianghlim i duh tawkin i hip a, tunah khan oxygen i mamawh lo. Pathian hnena i lawmna, i malsawm dawn hi chhiar la maw unau duh tak, mak ti rengin i fak phawt ang a petu. Mahse, malsawmna ai chuan harsatna kan chhiar duh tlat thin. Harsatna te hi chu maw chhiar tham chauh a ni. Han chhiar chhin teh, darkar khat chhiar i neih ka ring lo. Malsawmna hi a tam zawk. Mahse, harsatna kan chhiar tlat thin. Hmelmapa sual Setana hian Pathian kan fak theih lohna turin, Pathian kan chawimawi theih lohna turin harsatna te min chhiar tir a. Lungngaihna te min thlir tir a, lawmna tur kan neih te harsatna in min tihhlum tir thin. Vainia hian unau duh tak Pathian i fakna tur daltu kha Lal Isua Krista hmingin paih la fak mai rawh tih ka sawi duh a ni. I thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin vawiin chawhnuah hian Lalpa han fak chhin teh. A danglam zia i hria ang. Nu ho te maw? A chang chuanin ka aw hi chhe lutuk a, ka zai thei lo. Ka aw hi chhe lutuk a kei chu kan ti thin a. Inchhungah chuan a au ring ber. ber kan ni tho a, a aw chhia chhia te kha. Ka hrisel lo lutuk a kei chu lamtual pawh ka thleng thei lo te kan tia. Mahse gas in chu chuan a chu chak ber kan ni tho. Kan duhna ah chuan kan ti thei. Kan duhna ah chuan kan ti thei. Kan ngaihhlut leh hlut loh zawk a ni tih hi vawinia ka sawi duh a ni. Pathianin mihringte min duan dan a inang lo va, min din dan a inang lo va, min pek a inang lo. Aw nalh taka fak tura tih sai lo te chu aw nalh taka pe mai. Tuna i aw Lalpan a pek ang ang che kha Pathian tan a mawi ber tih ka sawi duh ni. Aw danglam deuh min pe a keipawh aw lianpui sang deuh min pe a Pathian hian aw hi min pe che khawp mai a, mi aw hi a pawl lo em em mai a, home league in hla kan zir thin a khawmpui dawn ten. Kan pa te hoin min zirtir a, Soprano Soprano awm chhin ten te a ka awm a, Contralto awm chhin ten te a ka awm a, min awm kual tir min awm kual tir a tawpah zai zawi rawh min ti thin. Kan zir chhung hi chuan kan insum a, kan zai zawi ngei a, kan han rem chiah hi chu ka duh tawkin ka zai tawh thin, min khap thei tawh lo tih kha ka hre chiang sia. Insum ka tum lo reng reng. He aw hi mawi a tih ber avangin Lalpan he aw hi min pe, Lalpa chu fakin awm rawh se. A aia mawi kha min pe thei alawm, mahse hei hi a duh ber tlat Pathianin mawi a tih ber min pek a nia. Keina ka lo zahpui leh ka lo pawm loh lam a ni lo, unau duh tak. Min pek hlut zia ka ngaihtuah chiah khan ka ni tur ang ka lo ni chhuak thin a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmun pakhata kan crusade naah chuan hetia thuchah ka sawi zo ka tawngtai tur hi ka solo daih a, ka zai daih a. Kan inkhawm banga Judith-i aiin i zaithiam zawk min ti. Pathian Thlarau Thianghlimin min dinpui chuan, Lalpan min dinpui chuan, Pathian hi kan mualpho pui ngam chuan, unau duh tak, kan rin loh deuhin Lalpan hna lo thawk thin a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah lan hun apiangah ropuiin kan lo lang ve. Lan bawi loh te hi kan hlau lutuk a maw kan mawi thei lo. Lam te pawh hi maw lam ngai miah lo ka ni ve kei pawh. A chantir lama inkhawm chuan kan hria mi fel piang thar ka ni ka tih kha. Taksa chetna tih ang reng te phei hi chu kan ngaisang lo khawp a. Kan kawrah kan nula pakhat Pathian Thlarau Thianghlim in a khawih nasat em em mai hi awm a. Christmas zaikhawm leh zaikhawm hrim hrim hian min vei tlat zel a, a hnung berah pawh thu ila min rawn pan ngar ngar zel. Ka haw thei khawp mai a, ka pianthar hma chuan tum khat phei chu ka vo ta lawm ruai then ah lo kal teh ka ti eng e. Nutling chhia leh tha hria kan nia, i vei ngai khawpin ka awm lo a nia, ka lam duh chuan ka lam mai ang rawn kal tawh miah suh a pawi viau ang ka ti ni ruai then ah. Hrehawm a ti em em mai tun hnu hian ka ngaihtuah thin a, hmanni pawh ka sawi chhuak a, a nui a za khawp mai a. Hrehawm a ti lutuk. Mahse an lama taksa chetna in an khawih tak tak kha min rawn pan leh tho. Rawn kal lo hi a tum chang chang ka hmu reng thutthleng a inpawt a. Tah chuan a hmel ka hmuh kha ka ngei lutuk a. Ka mopui nu ka bula thu hnenah khan zanin chu kan bum teh ang ka ti ni. Engtin a tia a rawn thlen hmain ka va lam ang ka ti. A pawh chhuah nih hrim hrim ai chuan a pawh lo a lam kha ka la duh. Ka tlawm la tlat a nih chu a vei nih kha. Chutia ang khawp chuan taksa chetna te lam te hi ka ngaisang vak lo. Ka lam tir chuan Homely kho ka bulah an lam duh lo a, an hma ka lam chuan i ke pen a lai a kan buai an ti an hnung a ka lam chuan ka phei an pheikhawk ka rap phelh thin a, ka tui ve bawk si a. Nimahsela unau duh tak, ka thiam leh thiam lo lam a ni lo. A ni ang ang a lal pawh a ka fak khan Thlarau Thianghlim chuan min lo zirtir zel a, vawiinah chuan khuang rim te chuan ka lam thiam lutuk tawh tlat. Tichuan, ka ngaihsan loh ber mai taksa chetna te pawh chu pek ka ni chho ta nih chu. Chawng hriat lo thlengin a makasin unau duh tak. Vawinia hian ka pawm leh pawm loh lam a ni lo. Ka rin leh rin loh lam a ni lo, unau duh tak. Lalpan chul a tih chu min lo pe mai zawk a ni tih hi ka sawi duh a ni. Lalpan tul a tih chu min lo pe mai zawk a ni. El Bethel Speaker Pu Mingliana khan a sawi a, Kohhran upa te u. In ban te kha phar rawh u, ban rang ka chak a ni ti. A va hlu em ti rawh u. Dik chiah chuan maw a hlu a nia. Kawrah Kohhran upa lam ngai reng reng lo, kut zungpui pawh ti chi ngai lo, lam hman rawn hruai ngat chuan e kan hlim lo thei lo. Kawr hi maw Home League member te pawh ni tho, kan hlim lo thei lo engvangin nge ban rangka chak neitu te an ni tlat. Lalpa malsawm te an ni tlat. Kawr hlim leh hlim lo hi ka mawhphurhna a ni, kan vai hian kan mawhphurhna a ni tih kan hriat ka duh. Engvangin nge Pathian kan fak ang? Unau duh tak engvangin nge Pathian kan fak ang? A ropui em avangin amah chu fak mai tur. Kan fak avanga ropui a ni reng reng lo. Fak lo mai la ropui reng Pathian hi. Nimahsela a ropui em avangin Lalpa hi kan fak mai tur a ni tih vawinia ka sawi duh a ni. Malsawmna ka dawn tam vang lam a ni lo. Sum leh paia kan dinhmun a that vang a ni lo, ka hriselna that vang a ni lo. Chhan a neih chuan a chhan a reh hun hunah Pathian i fakna kha i chawlhsan leh mai ang unau duh tak. Nimahsela Pathian hi a ropui em a, i fak a nih erawh chuan i fak reng mai dawn, a ropui reng tlat alawm. Lalpa hi a ropui reng tlat. Amah fak nan hian inren lovang u. Kan inphal phawt chuan Lalpan min pek belh chhah thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thusawi thin kan nia, Speaker kan nia, kan naute thenkhat te, ka hmelhriat thenkhat hian i aw rin rawh min ti thin. Pathian khawngaihna avangin camping chhawng hnih kan nei a, thla khat dawn thusawi a, ka dinkui tha ka sawi chhawktu ka neih miah lo pawh hian ka zai dan ngai rengin ka zai a, aw chhang ka nei ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka pek phal phawt chuan aw bawm thar hi Lalpa nangah tih hi ka hre chiang a ni. A thar zel min pe thei a ni tih ka hre chiang lutuk. Chuvang chuan unau duh tak, Pathian fak nan hian i inren lo vang u. Pathian chawi mawi nan hian i inren lo vang u tih vawinia ka sawi duh. Natna tein an ngam loh fak na a ni. Kal tha lo ka ni a, kan chhangchhiat laiin Damdawiin ah hun a hmang zo, hei kan fanu te ber phei hi chu a ni in a pawm a ni. Ka pawm mang lo. Kar hnih te damdawiin ah kan awm a zun siakna nen te min hawn tir thin a. Ka vung nasa thei em em a, pheikhawk pum te hi ka bun leh theihna a rei miah lo. Chu chu kan buaina a nia, ka thihpui tur natna ah ka ngai. Nimahsela unau duh tak, vawinia hian he fakna thil tih theihna hmang hian Lalpan ka kal tha lo te chu min tihdam sak a ni tih ka sawi duh a ni. Psalm ziaka kan en chuan, Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhung awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. He ka nunna hian Pathian fak a chak thin a, Ka kawchhunga awm zawng zawng te hian Pathian fak a chak thin a, Pathian chawimawi a chak thin a, nimahsela keimah hian ka lo fak tir phal lo thin a, ka lo chawimawi tir phal lo thin a, an lo na thin alawm aw le unau duh tak, an lo na thin alawm. Natna ten an ngam loh Pathian fakna a ni. Fakna hi ramhuai ten an ngam lo. Samuela pakhatna bung 60 chang 23 ah kan en chuan Saula chu Pathian tirh ramhuaiin a ti buai a, a buai ve leh Davidan chinchang te kaihsaka Pathian a chawimawi a, ramhuaiin a chhuahsan thin tih kan hmu a ni. Chungkhat chu ramhuai man tawngtai turin min rawn ko va, Elohim in fehchhuah kan nei ni a ni a. Kan feh chhuak khawm a, LOI member a eng emaw zat nen kan zuk kal a, chu mite inah chuan a hma lawkin dawi thiam an lo panpui a, kel mei te an lo awrh tir a, a lo turu khawp mai a, kan zu thleng thla pawh a lo inhrosa nasa a ni, a nu lian lo hrim hrim a tisa tak pawh khan kan huphurh em em lo a, palianpui te chu lo ni se a huphurh awm ngawt ang. Kan in do dawn e, a lo tia chhuat laiah hian a lo in hrosa nasa a ni. Tichuan chhuat laiah chuanin kan nam bet ta, kan tam hneh hrim hrim a, ka thiannu nen chuan a ke lehlam ve ve hi kan chelh a, a tal nasa khawp mai a, kan dawm hneh mang lo a ni tir chuan. Kan chawngchai ta an chhuat laiah chuan kan nam bet a, Pathian Thlarau Thianghlim chu rawn thleng ta a, Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, Pathian fak turin Lalpan hlasak tur min rawn pe ta a, ka zai ta. Kan thianten min rawn zawm a, kan vaiin Pathian kan fak a, kan chawi mawi a, ramhuai man kan tawngtai a ni tih theihnghilh tha khawpin Lalpa kan fak a, kan tawngtai a ni tih ka hre chhuak a, ka zumin leh chuan a lo chhuahsan fel vek tawh a, hmui phunin min lo zawm ve, Lalpa chu fakin awm rawh se. Fakna ramhuai ten an ngam lo, unau duh tak Pathian fakna hi chutiang taka thil ti thei chu a nih avangin hmelma pa sual Setana hian kan rama ringtute hian fakna thil tih theihna hi kan hre fiah ang a, kan hmu fiah ang a, kan chang ang tih hi a hlau a ni. Paula leh Sila te chuan zan laiah Lalpa an fak a. A hmasa berin Paula leh Sila te kha engvanga tang nge an nih? Ruk an ru a mi? Maw tual an that a mi? Ni lo. Chanchin tha avangin an tang. Paula leh Sila te chanchin tha avangin, Isua an hmangaih avangin, Isua chanchin tha avangin an tang. Tunlaia kan rama ringtu nun hi ni ta sela an vui nasa awm ti rawh unau duh tak. Rawng ka bawl ve em em a, ka phak ang tawk chuan ka tiin ka hria. Ka tlan ve a kalsan nei te pawhin ka inhria, mahse ka hlawh chu zel atan zawng a ni an tih ka ring. Nimahsela Paula leh Sila te chuan tan in a dah a, kut leh kekawl bun tir a awm, nimahsela an ka phuarin a awm lo, Lalpa chu fakin awm rawh se, an ka talin Lalpa an la fak a nih chu. An ka talin Lalpa an la fak. An kut leh ke te chuan kawl an bun tir. Kawl hawng tur chuan chahbi a ngai ti rawh unau duh tak. Kawl hawng tur chuan chahbi a ngai a. Kawl reng reng chuan a mil chahbi a ngai, chahbi na zawngin a hawng thei lo. Paula leh Sila te kut leh kekawl bun te chu Lalpa an fakna chahbi chuan a mil tlat avangin Lalpan a hawn sak ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian unau duh tak chhungkua in kawlin bun kha, mimalin kawli bun kha Pathian fakna chahbi hian a mil a ni tih ka sawi duh a ni. Pathian fakna chahbi hian a mil a ni. Chu fakna thil tih theihna chu leilungin a tuar zo lo lir te nghing a, a va turu em tiro Pathian fakna chu. Chu mai a ni lo, tang vengtu chuan an tlan chhuak a maw tih intihhlum a tum a, nimahsela heta hi kan la awm a ni tiin an hrilh a. Tang vengtuin enge sawi, Pute u, chhandam a awm turin enge ka tih tur? Miin thlarau atanga thinlung zawng zawnga Pathian a fak hian mi dang hnenah Pathian nei ve chakna a pe chhuak thin a nih chu. A va ropui em unau duh tak. Pathian fakna hi a va na mai lo em. Chuvang chuan alawm Setana hian engmah lova min ngaihtir hi a tum tlat a, a lam a lam ve engmah ni mang si lo. A Hallelui vak vak a engmah ni si lo tih te kan lo sawi thin unau duh tak. Engmah ni si lo karah hian engmah ni a awm tel a ni tih hi kan hriat ka duh a ni. Keimahni thlarau chan erawh chu kan fiah a ngai. Chutih rual erawh chuan Vawiinah hian phurrit kan nei mai thei, harsatna kan nei mai thei, lungngaihnain min tuam mai thei a, ka phurrit fel avanga Lalpa fak ni lovin a ropui em avangin Lalpa hi i fak ang u. Paula leh Sila te kha Pathian an fak dawn khan an kut leh kekawl bun te phelh a la ni lova, tanin a phuarin an la awm. Nimahsela a ropui em avangin Lalpa chu an fak a. Lalpa chun chawimawi a, anmahni phuartu an kut leh kekawl bun te chu Lalpan a phelh sak. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawinia hian keini pawh kan kawl bun te phelh a awm theihna turin Pathian chawimawi ila, fakna thil tih theihna hi Pathian hnenah hlan ang u. Lalpan a thu min pek te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hruaitu.